Awm e. General discussion a nia, general taka tluangtlam deuh han sawi te pawh chak awm viau a, amaherawh chu nia beiseina deuh hi awm ve thin a, dinglam ami te pawh han min beisei viau mai thei a, i hlawm thum a han sawi phawt ka duh a, budget kal tawh atang ten i hei kan budget pawimawhna hi a nep viau in ka hria a, khawi emaw hmun khatah kan dah khawm a, khawnpui kan tia. Sorkarin kalphung a siam dan tawh entia kan kal dawn? Engtinge kum tharah hian sorkar sum, mipui sum hi kan kalpui dawn tih hi a lang tlem khawp mai a. I kan kal tumna ber lang ta deuhah chu ACDP te hi nia, chu lah chu party hoin an insem zo ni mai turah ka ngai a, a ngaihtuahtu ah pawh party hruaitu te kan indah tikhan i a kalphung kan inrem, a kalphung awm dan tur form chu mi one, two, three, four a awm. Chutiang chu kan kalpui em tih te pawh i en a ngai viau a, tin ACDP policy bu kan nei a, chutiang chu kan kalpui em tih te en mang lo hian kan kal niin ka hria a, i vawiinah hian hlawm thum ka rawn sawi dawn ka tih kha, a hlawm pakhatna berah chuan Covid 19 hi chhuan lamai siam tawh lo ang u ka ti duh a ni, ka sawi leh ang, Covid 19 hi chhuan lam a tling tawh lo, sorkar ina sum kan dawn ve duh a kan bai a duh a kan kan theih. Pawisa hi awm a ni. Chungte chu Devolution of Taxes, Central sorkar ina sorkar laipuiin chhiah tlingkhawm atangin State ho an dawn tura kha a lo dah khawm a, chu chu cheng za ni ta sila Mizoram hian duli kan chang ve thei ni, cheng za atang chuan. Chumi kan dawna chu kum 20 19 20 atangin kan chhut chak zawk anga hripui awm hmain chhuan lamah khan a tel tlat ni kumah khan. Kan dawng kim lo teh lul mai. Kumin revised estimate nen chuan Vaibel chhia zan hi 67 nuai 74 in kan dawng kim lo a ni, a awm viau e. Amaherawh chu state hian chhiah kan la ve a, state's own tax revenue a awm a ni. Chumi ah chuan engzah nge kan dawn? Kan budget aiin kan dawng tam daih a ni. Kha kan sawi duh thin lo va, nuai 448 leh nuai, ah Vaibel chhe 448 leh nuai thumin kan khum tlat a ni. Ka hai sawi ve ang u. Lehlam chauh kan sawi a, ngatinge chhuan lama kan hman zia. Tin, sorkar hian non-tax revenue an ti ve leh a, hei traffic a chawi te, a tui bil te pawh ning chu. Chung atang chuan sum kan hmu a, chu pawh chu a kiam ve tho a ni, chhuan lam chu a tling ve tho. Vaibel chhia 69 nuaih 74 in kan pha lo a ni. Amaherawhchu Fifteen Finance Commission in Post Devaluation Revenue Deficit Grant an tia ni chinah pawh kan sawi kan sawi a tla hniam thla zel a kha. Khami min pek a kha budget document kha lo en rawh u. 2021 ah khan Vaibel chhia sawm 211 in min pek belh tlat a ni. Budget document hi a dik lo a nih loh chuan. Chair kan inthlak lawk ang aw. A ri hma minute khat ah chu kan indah. Awle. Aw, Pu Chairman, ka lawm e. Budget document hi a dik lo a nih ngawt loh chuan Vaibel chhe 211 nuai 48 kan hmuh belh tlat a ni. Chuti nih chuan kan leiba kha Leiba kan lak belh thei a, chu pawh chu i eng nge ni revenue deficit grant ka tih a eng nge devolution of taxes a chhiah tling khawm atang kan dawn a tlem avang khan sorkarin umm a GSDP tangin point nga hi percent chan ve a nih chu in puk belh thei a tia pawisa pawh kan puk belh nual alawm ways and means advance te chu chu sawi tel lo lehnghal ila chu thil pali chhiah tling khawm Kan lo dawn ve te, state chhunga chhiah kan lo lak te, state chhunga chhiah ni lem lo fine ang chi kan lak te, post devolution revenue deficit grant kha kan dawn kim lohna leh kan dawn belh kha lo chhut ve rawh u. Vaibel chhia 211 nuaih 221 nuaih 89 in a pel dei ni. Kan dawng belh tlat. Engatinge chhuan lama kan siam fo? Chhuan lam siam hi awl a niang, a nuam a niang. Sum kan hman thiam loh chhuan lamah hian ngatinge kan hman fo? Kan inngaihtuah chian a ngai hle mai, Pu Chairman. Nikum budget ah khan Vaibel chhia 20 632 tih kha kan dawn kim lo tih kha talan a ni, a awm viau mai. Tunah chuan data thar a awm tawh. Kha kha chu i sawi fo lo ang u. Vaibel chhe 20 632 kha awmzia nei tawh lo. Tunah chuan thil kan dawn belh leh teuh tawh. Kha kha chhuan lam a tling lo tih kha i kan sawi duh a. I sum lama kan harsat chhan chu hotupa berin sum enkawl lamah i ngaihtuahna seng tawk lo a ni mai. Mla hei he lampangah a minister ni lo chuan naupang ber ka nia. Lal ber kawr hak loh te pawh a naupang berin kan sawi chhuah te pawh ngai te pawh a ni mahna a hriam khawp mai. Bula miten kan fak kan fak a, a tak hi i sawi ang u. Consultancy lem hmangin contract kan inpe reng tho ang lo ni? Airport pawh kan sa thei tho ang lo ni? Airport sa nan khan central sum kan hmang bik hleinem. State chhunga sum alawm SEDP lawm kan hman teuh. Engatinge kan insum si loh? Nuai thum kan sem ang kan tia kan sem thei loh chhanah Covid kan puh a. Family base kan kalpui hma khan SEDP hnuaiah hian Bible chhe sanghnih chuang kan lo kalpui tawng lo ni? Bible chhe sanghnih chuang khan engzah nge kan sem thei ang? Singhnih sanga ai sang hi chu kan sem thei. Kan tum loh vang chuan lam Covid kan neih vang a ni. Fifteen Finance Commission in Vaibel chhia zanga 46 sanghnih 20 21 ah Special Grant in min pek tur an nei a, kan nei a kan dawng lo tih te chu pawh kan hre tho. Amaherawh chu Finance Commission Grant hi ti ngei ngei tur a ni lo tih kan hria, kan insiam rem angai ni mai. Loan kan lak nen phei chuan a a in a inhen tawh lo lutuk tho. Hlawh pek tlai kan sawi mam a, ni khat dawn leh ni sawm, ni 15 dawn te kan sawi mam. In luam an pek a ngai, tui bill, electric bill, bank loan thlengin pek a ngai, kan credit score te ti buai vek. Ngatinge kan sawi mam leh si. Pu Chairman, sawi tur ka ngah khawp mai. Kum sawm, a hlawm hnih leh na chuan kum sawm chhunga leiba ngah ber a min siamtu khan tunah kum thum a chaw a zawnin leiba ngah berah min siam leh. Nikumah kan inhnial a, chuta min thelhna chu kan Home Minister zawmina takina min thelhna chu RBI data a ni. RBI data thar berah khan lo en rawh u. Khawngaihin a tawp lam. Leibanga ber Pu Chairman, midang pawh khan i minute thum te an lak vel a, hei chu a pawimawh tlat. Kum thum chhung, tun hnai kum thum chhung 20 20 23 budget estimate nen khan India rama leibanga ber kan ni leh tawh. Kan Finance Minister, kan Chief Minister zawm tak tar mit hi vuah ila, engatinge HIV Aids vei tam ber te kan inti, kan tam reng reng hleinem, a number a kan sawi duh te chuan kan forest area te hi a tam kan ti, a area te ania, mahse Maharashtra forest area te kha chanve chanve pawh kan tha hleinem. Chutiang chuan tar mit kan invuah lui a, kan in sawi tha lui a, kan in sawi mam lui a, chu chu kan awm dan a ni. Pu Chairman sawi tur a tam khawp mai, kan inbuatsaih hnem khawp mai a, i duh tawk tan dawn tawh mai ila, hei ka kan duh tawk tan dawn anga thil pakhat te kan tarlan duh chu ram hian hma sawnna tur atan economic services a hi mamawh a ni. Chu economic services ah chuan state hian enge hma lak tum ve na a lo en rawh u. Agriculture ah khan nuai khat chiah ang. A bak chu economic services ah khan capital expenditure, capital outlay ah khan state in tum ve engmah nei hleinem. Central atanga khatia inkhai din ringawt kan tum zet enge ni ang? Hma kan la kum thar thusawi ah ei leh bar in to delh kan ti dum dum a, khawnge a tak chu enge kan ti ve dawn? Rilru senga kan ngaihtuah ngai. Budget hi heti lai haw haw ben a pass mai hi ni lo. Pu Chairman, a tawp ber nan chuan hei hun te a chep thin a, budget kan sawi hei minute 10 a rei lo thin khawp mai. Hun thawl zawk deuh mai a debate ka chak khawp mai. Health care scheme chungchang te, Covid 19 chungchang te, restricted tender tender chungchang te, budget ah eng priority nge kan pek chungchang te hi hun thawl zawk nei a tih hi ka chak khawp mai tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Mahni thusawi a ding tlat. Chief Minister, Mizoram in kan nei chhun niin ka hria a. Chuvang chuan vawinia hian a thusawiah hian thil harsa tak chungin tihpuitlin a tumzia te a lo lang thin hi lawmawm ka ti a.